Midam takte chuan tlangwal fel tak muin min mua mase kanu hi ka sa pui thina a melan mu te hi ka lawe mem thin in leng kan nei dona piang hen arang theyang berin kanu hi ruma lut turin ka ti mai thin ti chuan ka thian pa ber hian kanu ka sa pui thin zia tele a that lo zia chu min hrela ka rel ruwa chuan ka thian pa thu min thin chuan min chu zui tamon mona hunkal to te ka ngai tu le ta ka pa khan zungol aveya lekha po sir tha lei thei lawin hun kan mong fo pawani kanu net po in hauna tam tak a chaw chhuak pha kalen deuh nu thleng po hian kanu ka za pui kha ala re lawani kanun mit mangai na zong zong ka ngai to hian ngei dam dil ka mo ani ti ka hre chuak ta Buya miza pui em chan kamai kan chan ni ka shil tong che o itete atang hian ke thei dom min kudum che a ka thei na zong zong ka mangai che a chinom te na ka bukala ka kal zoi chung khan na satakin kan in kha lo kha nga thei to choin chuin kang kara chuan ka ron chan chuak che a chuwang chuan ka mai hi na satakin jan na lo kang ta a buya po chu ni se pathian he na chong chai putang o